Vendetta bung somni pahni na Christmas mani chia ani a ruwa alo su le china wangin kwa chu avot hle a laidar nga vela kwa chu athiang ta fu a mitin mai chu Christmas ni atan in chei moina tur ngai to in an si hwai hwai maya in chen khati phei chuan ran zo pek na thlenga nau chen mulai lepte hi achung khonvar chit eng nen an khai thlia thlia hloma ke po in Guido Ferrari a lolom na le thana tur chuhlui kan kil ho na tur chu ka buat sei atula kan chen na hotel pindan dang te po chu nula le tlangwal interek du hoten mansoya hu atan an hau sup supa chu wang chuan anei to pa po chu abwai hle a kanin tiam ang chuan tlaida ruka chuan ka to lai lir su Ferrari a hmak turin rail station lampanin katir ta a hotel chhawng hmai ber pindan pakhat chu zanra kil ho na atan kalau hau ve boka kan lem chan na hmun poimo ber pakhat tur ani do na wangin konwar le manro dang chu akim thei ang berin karem tir veka moi thei patopin ka chei tir boka ka chha lo hne na chuan Vincenzo nakin zan chu ka thutna hnunga wain sem turin iding reng tur ani ka ti a ani chuan ole kapu ati a tin kading lama signor Ferrari athu anga ani chu ivil ngun bik tur ani ang thu soi tur emo ti tur emo po umse makti omin I om reng reng tur ani law ka shil ang che khan kabula I om reng tur ani khoya ma ikal son tur ani law ka ti a ani chuan ole kapu ati a ani le puak rukha ka hanti a ka ti fai to a man thei dia min I thing rema ka da e ati a that chu ka pindan ho kha lo zuba sei to ka ti a ka in sei na pindana chuan ka lut ta a duang to ka indwan hu chuan ka va chua ka signor Ferrari a ming an lamrik te no chu ka han sia a kar lawa chuan ka pindana alo lut ngala kan han in sibeya du ta konte ka mu le che awang hian kalom takse dani idam mo email po a thakop mai mi thatak ilo ni hi ati a ke chuan idam zok mo nang tluka thian tha le fel hi ka han ti let ve a azin kor su a hlipa lui chung hian ngoite sum le pai chuan min lo ti hlim thei om hle mai ka ti kha nangla chu choi kor nen I in pe sa diam to sia keila ka zen kor nen kala in tram up mai sia ka han in thlak vel ve lokang chu ati a wai nau khat le khi han lem phote I sol haldang ro ti non nan I in thlak na ni kwa ala tlai lawang dar sari chau ala ni a dariat bela lo chuan chopo kan ei kherna ti in wain thachi ka han thlit saka lui chungin ala a eipo chuan ka han nui saka I lo thlen hlan ka ngak lel khopa I lo thleng chu ka lom ngot mai a nga hlel sia chi tuk setin ka han ti man chawa chani mo ka ngai to ngot asin ka du dan ang ngot chuan Villa Romani pan ngal ka to a ma se ka lo tiam to si chi awangin ron tlo masak lo che chu pelin ka shelawa isoi ang khan ani tlo nan chuan atlaya hlei hlei chu thatpo a thazok ma na le ati a chutia a han ti kher chuan ka thin chu a khei deu ani che kang chu ka kut chu ka lo hum ru ti ti maya ma se ka oka chua ka chuan ka tilang du hau lawa ni e atlai po ule a thamai la phwa thiam birona po in meichha chu arsi ang an ni a zan a rei po ule an mel a thamai nia ati ani lom ni kha iwa thleng ma anga a that ngai renga thale navin iwa mu anga tin I thang bo hlan po in ke chau lo chuan tu ma in an tlo hau lo ani ti po iwa shi thei ngal mayang ka ti a ka walom tak em ani le tunge kan chahlui kil pui tur ri chu ati a ke chuan ishiat mi an ni vek ka ring parem she deuh chin chuan me chebula tol tol ai chuan eile in nam war hi atlei thak zok ti an hai lo theu zunia ama saber chu duka Filippo Martin ani a tin signor Fastriti te Margis Giolano te Luigi Fresia te Crispiano Dulci te Antonia Brocati te kati chuan Ferrari chuan ka shat lom tak chu ani le midang ati a Monsignor le Marquis Aven Count le
kapitane engine di hamal te po ka tilia Paris khongun na vai thiam pahnih te khamo inga nge anlo tel ve don anni isom ve te tlat chu makka ti deuh mange atia nangma khan min ko hua chian tha te anni ang chu kalo ti mai sin ka ti a ani le midang ati le a Carlo te Francesco Respiti te Chevalier Mancini te Luciano Salustri te MI Galdor le nui chungin Signor Ferrari ka chian tha le rin omber min mangai tu po chuti zong chu kan ni ang ka ti a Ferrari chuan engti ziange muni te cheu le a han ti a te chewem ni keima maya lolom che chu tokin ka shelawa theini se mi zong zong som ta ka sin kalau na mi zong zong hian an ngai na em vek che ani lovem ni ichian fabiawa po in angai na cha anu pui lo en kol tu atan po adu ber che ani lom ni ka han ti a azak deuh hlek ni in ka sha a fabiawa ti long chu a aming soingot po hi ka chi to anya mi a adwang so alom min ngai nat ama iro chu ka ngai to le nu no tangop mai ati a tak tak mo eng aya mo ka han ti a eng dang ni lave kapu thitur kha ka mu a atar chaklo hle na in athi swal chuan mu shi om khopin na ati a ka ngai to mai po hian ka chim wai wai thei hialani chu wangin ati lai chuan ke pek chuan ani chu tar ani to a chu ti em a uitur po emmoni le kan la thi vek don alom ka han ti a Ferrari chuan adik khop mai ma se tar thi tur ma in khati khopa an tor na chuan fabiawa khan eng angana in nge anuk chatur kha ator don ti ka ngai to top thei dawani no pangtet atanga u naw anga sikul po kaldun chin kan ni a kan in ngai na em a ke a in arwa khawin tha le shui po anga zok poka ma se ke a in athima samai hi makkatire theilo ati a chutia a han soi meu chuan min phatsan tu ani ti shereng ma ila ama khongai na chuan ka khada ka nukte po chu a ul ri cheu maya ngoi te ka chian ila in thak tak hlei ne mole ka ti a Vincenzo chu ka han kawa in cheina pindana Guido chu shwai turin ka shila an shwai pheita a Guido soi kha adik cha mai kan naw pantet atangin u naw pyang hun ang che a khosa kan ni a ama ero chu me che pakhat swa swal na awangin kanin hel mata ani a chu me che pel thatna chuan kan in gara in cha thatna shui chu aron sa chata ani chuti ani ro ro si chuan aru nau nau chhuaka kan ti chu atul don ta ani a hwai zok zok chu a mangai zok tu kan ni mai don ta ani Vendetta bung somni pathumna Daria Drig na tur minit som panga vela chuan kan ni som te po chu an lo thling da chak chaka ma se patni ero chuan an tel thei lo tur thu an ron thona an lim tlang boka an in hnial fiam vela an nui tlor tlor hloma chuei an pe chuan chhialo pakhat hian chuei kan pe ta aron ti a patni lo tel thei lo awang chuan som le pathum chau kan ni ta a kan in zui chuak dam dama chwa pa chuan som le pathum cha kan ni tak mai chu le papui thu deuh chuan an du lo viau don hi ka tiril ru a chahlui kil tur kan ni na a ke po chu ka ngai a that cha lawa ti chuan chuei pindana chuan kan lut ta diala Ferrari chuan ka chian eya car milom na atan chuan ro puilu tuk devin ka sha lalle lalte in lom na ni hial oma moi ni hi ka phu lo ngot mai a ati a ke chuan chuti ani hleinem chan tha le rin omte aya lal an chuang do nem ni kan in chan na po hi tun ai hian nge zwal deuh deuh ro se ka han ti a duke di marina chuan punte khochak lam te po khi I han to thui viau to ani mo ipindan han cheidan reng hian azir mai ati a ni chuang lave thil han ti dang lam te chiam dan hi ka she velo a ke zong shing nun hi ha thlak ka ti lam deuh song ani ber o me
ti in ka changa dik chia mai ka ngai ve dan chuan chanto ka khware la hian lungoi mai tur ni in ka sha discardi chuan alo ti a galdor chuan ke chu chanto ka lungoi hi ka thil ti theilo ber te zinga pakhat chunia pangpar te hi ka nei tam pau le a ai tam ka do a nula mel thatak ka hmu te hian hamala chuan nula mel tha te po chu i du bel zel ani mo alo ti vata mansini chuan moya keipo chutiang lam deuh chuan ania ka ngai tlat ni kan in nei na dan te po hi diklo topin ka sha alo ti ve a Ferrari chuan fiam thu hian chuwang ani mo tun thlenga nupui ila nei lo alo ti ve a an nui dar dara mansini chuan me chi pakhat ngot fop kum khwa tura han in tiam ngot mai chu ka ngai thei zong ani lave hetia oma tu po ka do apyang fop theya om hi ka thlang zo ka ti a achan te chuan an lo eu dar dara pakhat chuan tu po iti pasal nei lo to phot chu iti na emni ti in aron zot fiama ani chuan tu po ka ti chuan tu po an ni mai pasal nei te po hi an ol sam hlei hlei zonya an pasal te hian an in nei nu thakhat bak chu lombe heklo fop tu tur hi an van ngoi ngoi mai asin ati a an nui le dar dara ke po chu kanui chuak ta a iti dik ngot mai mansini an pasal te an at biao phei chuan bum an nuam hle omania Ferrari lam chuka hoya ka chan guido local ngai te I chan te vek an ni alom ka han ti a zawak lo hian anui ve a ka tu chak chwa chuan a thin a thong deuh ani ti chu ka hrengal maya ka chha lo Vincenzo chu ka hnunga chuan a ding renga Ferrari no chu a thlikhat reng boka rimoi tumtu te an han chol chuan ke ni ho po chu kan ngoi chapa tuma tongzai re reng kan om lo chuti lai chuan Vincenzo chuan zu a han to hunga chu mai po chu kwang ruka tlukaring ni in kan she chewa kan hoi phok le loma waidor chuan chan te ho chu in thi zota emo ka ti mai sin fiam thu hian aron ti a Salute Street chuan hetiang hi alom pi le pu te in khwawang kal lai an lo ti chin aron ti a Captain Fresia chuan kan ngoi thap na chan chu kan om khom ho hi kan in kop kim lo wang ani sok lo mo aron ti a enge ni kop kim lo chu aron ti sup supa Fresia chuan engdang bak ni lave man lai mi mol pui thu na a thlak ring tu te chuan number kop kim lo ni hi an du chin lawa ma se ke ni thangthar le khathiam le changkang to ti tan chuan enga ma kan ngai lo theu ka ring fiam thu nan kan mang mai ania ati a Salute Street chuan ka sha som le pathum kan ni tlat mai take ati a kan ni som te chu an in en thap loma le khathiam le mi veng wachin an ni vek hlom na a chutiang pui thu na thil eng emu chu an than han be ani ti chu an mela chuan alanga e chuan kan chan za Salute Street thu soi kha kan tui ni ve ange ke po in kalo ngai twa ve meka ma se thangthar dan chuan pui sak tura karwat lem lo wangin ka soi du lawa e number som le pathum an du lo na chan ber hi chu kan dalpa hawa zanja nu tung an ki chuma som le pathum an ni le an zinga pakhat chu phatsan tu alo ni ta kha ani oma sin tu thleng hian meichhia le no pang chuan a som le pathum na chu hitlaka an langai reng ani ama iro chu eni chu patling kan ni a tu ma hi Krista tur le Iscario da tura chuan kan in ruat lawang chu chan tha theu kan ni a tu ma in ngai that lo nan I pang suang u Christmas Eve ani hi shereng bokila ka ti a ut an beng dar dara Ferrari ti lo chu ngai tha om takin an om da chewa ani po chu wain te a han lem tam deuh hnu chuan atlang nel be le ta viawa a tongkam chuak le a fiam tu tho reng reng chu ngun takin kalo ngai thlenga kan rui tlang ta deuh ani ang chu kan thom po chu a thata viawa babel in sang saklai te po kan ang thei om mange ka tiril ru a ka handinga heile chan te u kan chan du tak
guido Ferrari a lom turin kan kal khom ani tih chu kan hre thewanga kan lim tlang bokin alanga chuwangin zan in na chu kan vain heta kan tlaivar thewang chu an kot an beng dardara kan thian pa hian rol kholna enge mowangin ramdanga kar hnih dawn lai min kal do sana ma se tuna chuan hausa zawk le din hun ngel het zawka turin alo hawng a chuwang chuan tlaivar thaka kan lompui theuh hi tuma in kan hnial ka ringlo ka han ti a Ferrari bulami te chuan milompui entir nan Ferrari lamhoi chuan an no chu an tak sap a Ferrari chuan ngai tha fe hian cigarette apak tala ka fak moi ang chuan tum ni om tak hian ka hria a akha tokin ka mit mei pa renga ka thu soi chu ka chhun zom zela chante u misha theuh angin signor Ferrari a lom tura local khom in ni a tin Christmas kan urlo po ani pa foma chuba ka keima chungchang bi ka hian thulom tak soitel lo theilo a boka ka tong tlem le me chikom thiam lo lutuk ka ni hi in hai lawanga chuwangin ka thu soi tur chu mak in ti viau ka ring ka ti lai chuan Ferrari chuan mak ti zwal deuh ber hian ka hria a tar a hnulama mitking del nen ka foma me chetan chuan ka mel hmu ringot po hi chi bai atlinga ma se mani khan hei kan thian mansinia nen hian me che pakhat kan tong fu lau maya chu nen chuan kan in beremin kan in nei thwai dona ka ti lai chuan guido chu tongtum ni om tak hian alo kang oka ani ti lo chu lim em hian an au dara chen khat chuan fiam thu in thai boi tur ka khongai lok mange te an ti a chen chuan me che pakhat chau fop tura han in peng ngot mai chu kan ti ani lom ni kha te an lo ti kala thudu chuang lawa a me cha zokin mit mei min hu ma sakta ka chuan pathian thil thon pe ka ngain lom takin kalo pom mai chu dikin ka hria a chuwangin ka lomna min lompui ve zia entir nan in naute kha han tlak vek turin ka nge na che u ka han ti dingin an no chu an tlak ka sap loma duke di marina chuan alom tur ang taka kan lompui theinan che aming min shilla ati Ferrari chuan zo kalautum ve mek che kan sha zong mi po ani kher lo theya ati a tong khur deuh tat nata e chuan nui chungin in rin lo tak ani ang tin aming po in sha theu ka ring ka nupui hwal chu Contessa Romani ka han ti chuta Ferrari chuan bum mangpa ti le zunawa ka mai ron den chu arwal tamaya ka chanti chu an tho sanga min ron hwal da thapa e chu thin ur oma langdu hau lovin ta din ngai chuan ka ding renga ka pendi homal chuan Ferrari i rui wang nge mo i ata le enge iti hi isha ti in abana chuan aron chela Ferrari chu a thin rim em maya aha cha rap chung chuan miron ena thiro thimol ro i thin nun kha ka hlep don ti isha iti sen kha kala don ti shireng ro ati atal fata ma se marquis khan aban le lama aron chelve awangin ache theimol silawa marquis chuan za ngai tol tha mang em da kan ni heklo engdizia a nei tu pa chu khatia hanti mai nge ini le ati Ferrari chuan ama kha zodro a hre chiang khopalom ati ala tal da chala keila chuan engma soitur ka shelo ama khan kanupui hwal hi alo ngai zong ve te ani nga lo chuan ka ti mai si mansinia chuan khai Ferrari in sum te khai irui wang ani ang hetiang chan tha te chu an king ngai la ve chu meicha chuan nang yin ani chu alo du sok aliama chuan ti mai tura lom meicha te chu an tam lutuk chan tha ero hi chu wang deuh an nia alo ti ke chuan
Ferrari thin urna chu eng emo a beidon wang ani chuan ka ngai thiam lo hauh lo mai ala naupang ve atin ani kha thupa te a chawi chuan ngaidam turin ka in pe renge ka ti a mansini chuan karin danin konte thupa chawi lampang chu adu in adu lo reng rengang mipa ngai ani lo hi alo ti a Ferrari chuan mi a ho min thla ru tuma kalam tang reng in om lo ti ka sha ani ati a dokan bula chuan alo pheya tui chu a han ina thinrim se thian mi ron mela bum mangpa iwa lo tu thei em mi ibuma chu hmeichhia chu miru bo sakta alo ni chu ma se inun na chuan ala twar ve nge yang ati a Galdor chuan Ferrari i thiam lo chhiawa ania Count Oliver chuan zoldo takin a chang che a ma se nangin thi ngamin be itum si a ke chu ni ila ni china khan kut ka thlak dei to ang che alo ti a kan chan dang te po chuan ke po an lo ti sap sapa Ferrari chuan englai ma in chu hmeichhia chuan mi uk sak lave i ti kha rup mang do theipa ilaka thupa kala choi le ngal angamo hei hi ka thupa choi na ni ro se ti pa chuan ka maya chuan mi ron benga alung mantam zungbun keima ta nge chuan ka mai chu tlemin a ron rin khema a thi zai zai maya ka chan te hau chu an au chuak twara Marquis a hne na chuan Signor Ferrari a hi ama in a ron in khaw ser ro ani ber lom ni chan na pakhat pa ka om thei don em ni min han pui ta che nang ka han ti a Marquis a chuan ka phur zong tak ani a sin ati a Ferrari chuan Fresia nang min pui thei don lom ni ati a ma se Fresia chuan ngoi te ka chan min ngaidam te tran fung dik lo tran tur chuan ka chhia le thasha na hian min phal ngang lo ani e alo ti san maya tuma lamtang a hmu zo ve talawa a beidong chu a chhuak taw ta a Vincenzo chu aruka en tharu turin ka tir ta ngal boka Marquis a chuan iking pui pa chuan tran pui tu tur avadap ta ani ang heta la tuma lamtang anei der si lawa ati a midang chuan ilo do thei kher mange ke chu ni ila an di sap sapa Marquis savek chuan tran pui tu aron mu takin ilo nga kang upyang pesa nen ti dan tur kan lo ra manange hei zanlai a pe lam ma to ani a zingda rukma chuan ti fel kan tum ngei tur ani ati a eng sham shei nen nge aron tho don po kan che si lawa ke ni hian sham shei kan nei ve rengim nge kan lo si pui ra tor ngot ton ati a puak ruk chu a omang ka ti a Marquis a chuan a that chu gasa gilande tlang pang veilam Villa Romani nena inkar kong so a re tok boka zingda ruka chuan lowalam bonila ani mai lom ati a arot na chu ke chuan tha ka ti hle a ka han hoi vela midang po chu an phur hle loma ka han ding chuaka chante u kan chahlui kil hola chu kan pher zo ta si a poi ka tingot mai e phei chu hei omrei thei kani talo ka chunga in that em hlom awang hian kalom takset ani kan dam chuan chahlui chu kan lakil ho le ang chu amai ro chu dam talo po lo ni ila in that sia hi khovel thara po ka thei hi chuang lawang ani le kamang thari mayang cheu dam renga kan in nei ni pelte mungai ka ni le min ron lom pui cheu don nia ka ti a kabula an local khoma mi pui an hnya lo thu an ron soi nak naka ka pindan lam chu ka pan san ta a Marquis le Fresia chu pindan pakhada chuan Vincenzo alo hon hun ngakin an thuta ni omin ka sha a ka pindana chuan ka in ngai toileta a tuna chuan ka thil tur ang cha kha Ferrari chuan atwar veta chu ani a ke ai chuan atwar thiam lo le ngal si a ka khongai ang reng hle a ti chuan ka pen le lekha ka la a chu mi zan la la po a boral mai thei tin huna ka din awang chuan Ducati Marina mu turin thutlem ka ziaka ka char thlapa ka da thata a ka sana chu ka han ena
dar khat apel to a ma se Vincenzo chu alo la kir lova vendetta bung somni palina kai ngei to no no lai chuan Vincenzo khan kong khar arun honga alo luta enge chanchin kalo ti thwaya kapu ithupe kang khan Ferrari chu arukin ka zui sela tuna chuan lemziak na pindana a mek ani atia kan choi khom na atanga akal zel dan ti chu min shil fai veka hetiang hian achuak ta khan bila romani lam akan ngala kong khardar a hat me ji a tuma in an ron hon saklava atopa chuan Giacomo khan a ron hon saka ke chu hwanpal hninbuk phena khan ka biru a Ferrari chuan countess ka hmudu ani a hanti a putar chuan akal dei to alom ni ti lai ani to ati a Ferrari chuan akal dei to e a khoya mo ti le a oma tham chu arwala a han thing nok noka khoya a akal iring kha ka thrai chum ma in soivat la ani mai ati a Giacomo chuan conventa heta tang chuan mel som bel ani ang ati a chuta Ferrari thinrim chuan Giacomo chu anam thu a mitlak lai lo pa vamu hlumla itan a thazo kang ipi hne na chuan ama thaturin kalau kalani ti lo shilang che he in le achunga omzong song te hi pul fai vek ro u ati a kong pui lampanin a chhaule ta a chu mi zo chuan ka zui ru zela kwalbuk pakhata hian abaluta alo chwale chuan chan pahni aron shwaya ama puitu atan asom ni ngei tur ani anin chen tak nu chuan he hotel lampan hian chu mi te pahni chan dun chu an local zela margui zate omna pindan kalau lu thlen hian anni chu an local zel ti chu ka han hu theya ati a ke chuan Vincenzo iti thale mai khano pangkhan mi husit em ani ti chu imitin I mu ve a kutlon chu kantor bik lawang chu tiro ipuak ruk chei fai kha man thei mai turin han chhop chhuak ro khai ka han ti a Vincenzo chuan puak ruk chu a ip chop chuan a run da chhuaka dokana chuan ada a Vincenzo chuan kapu naktu khi Christmas ani ti isha ang chumo ati a sha e ka ti a ani chuan kapu kalau hon lam hian Nicolo a grape wan nei tu paraurum berpola an soichin kha a una pa nen ka to ka minlo aw elvela ati a ke chuan ka she thia me lauma ta che keipo mi hlau thon pui du su imu ha dam to cho kang naktu sing dar nga a miron kai thodon nya coffee iron siam bok anga ka ti a mutsai chu karel ta a kuma chuan ka hannuna a karil ru a ha ema wang chuan ka mut po chu a chhuak hau lova guido ril ru tur le a thin na dan tur te chu ka don saka ma se mi alo ti she om tam to em awang chuan alom man phu to han pek be nge chu ka du thlata na she man lova a nu khan cha sapo chu atan neplu tukin ka sha a tin a thi ma nge in tunge ka ni she man se ka du boka ama iro chu a nuk cha do na shila ka khe ka ti chuan ka in ngai to mu chhuak ta an che kang chu tui takin kalau mu hila Vincenzo an kongkhar aron ki chuan ka har chawa coffee miron lak ngal boka atlai viau to elo ka hanti a Vincenzo chuan darnga ri na tur mi som panga ala kapu ikor te po chu I thak don na nge ati a coffee ka in lai chuan Vincenzo chuan in thak na tur chu miron lak saka a chwa le nu chuan ka han in thaka ka galpui tur margui sale captain Fresia po chu pabiao ka ni ti min shilo se ka du a mai ro chu Ferrari nen chuan kan in pom chil thei phot chuan ka tar mi chu ka hlip anga ka me ringot po chuan Ferrari chu I thlabar hle te se ka tiril ru a ka thilruam handan chu thatol tolin ka sha a Vincenzo chu alo lut le a margui san min ngak reng to ani ti chu min ron shila tin tolai li po an pe diam to ani ti a soi boka kapu karon sui ve ang che o ati a
ke chuan nangma thu le Margui san rim mati chuan ama ero chu engpo lo to kila ibeng cheng hau tur ani lo ka ti a Margui sa omna lampan chuan kan chuk thlata a ti chuan sakor to lai lira chuan kan chuang ta a Margui sa chuan unte I pasal thangu tin ka sha hetiang hi midik tak ti dan tur reng ani Ferrari chu a anuam vak chuan ka ring bik lo ati a kan kal don chep ti chuan hotel nei tu pa chu alo kala kapu in lo ho hunatan coffee le a me tur kalo pe diam ange ka shive no la sin bakal to u arukin aron ti su su a Christian nen Vincenzo nen Margui sanen chuan kan kalta a kalpa chuan ngun nam vai le puak ruk ka dan ti le siam shei chidang dang manga in bei dan te chu kan soya Margui sa chuan ngun nam vai azir chan le ne lo nei atum lo thu te midang tam tak zir tir tua a tran to thu te chu a soi hluta Fresia chuan lui chung hian hamala po kha izir tir ani lo mo a han ti a Margui sa chuan ni chu ni e ma se a soi po za thlau zok takani a zei lo le lutuka kamang ang hian ingun nam kha eitum la ita na ol zok hia langte ka ti le ringot thina ma se ani mai po khan Ferrari te chan pati hi chu ranglu tukin a that thei thawang ati a ke chuan Ferrari chan te hi tu te nge moni le ka han ti a pakhat chu Capinato Ziabati ani a pakhat chu Cavalier Dursi ani tuisik aya zu in tam sok mi sham ta hol le ngai sam takan ni ati a atopa chuan tun ma a chen omba in bul chu kan ba thlenga athlang ram chu kan zo thazela chuta chuan kan ding ta a khwa chu ala thim dewa ti chuan kan in ron pan tur te chan na tur khan tha chu kan dap phei ta a pya deu kan ba thlen chuan kan thian doctor pa khan min lo thlen khal to reng maya kan han in chi beya signor body bati om ve ati a kalau khur deu lak lak hi alo ni a ma se vot ka ti wang ani lo sahuswal an ti ang deuh hian ka cha thaber chin tha tuma kal ka ni awangin ka tiril alo khuru reng mai hi alo ni a ma se ka thu ka zuk le chuan tun tluka hun rem chang hi ka tong le to don lo ti ka hri chiang si a chuti lai chuan khopuya da ruk ribal bal chu kan han chia a inral rin a hun ti kan chia a kan hoi pok sha hloma kongpui chu ka han ena Ferrari le a chan te pati local tham tham chu ka han mu a porfual lian tak ha hian Ferrari chu wang chang hian a local chat chata alupum chu a malama a kwai kun ta pa chu wang chuan a pel po chu ka mu tha thei lawa ya deuh leka thing hing chuan a ding ta a chan te pati chu a sir to ka chuan an ding boka chuta Margui sa chuan pu te u pen som ni chu kan rem ti tlang ani lom ni a han ti a Ferrari chan pakhat chuan pen som ni mo rem ti e a ron ti lawa ti chuan ngoi rengin an ron te phei zela chan te chu ka hnu chona ka tar mi chu ka hli pa ka ak thata a ka chan ten min chat mai lo nan ka lukum halam chu ka kai thlep thlave a ti chuan tran hun ka han siam te te a kwa po chu a ek fu to a ni ero chu ala chuak lawa Margui sa chuan kan mi te chu kan da thei to em a han ti li a an ni po chuan rim an ti a Ferrari chu adin na ata chu a han kal sang dewa alukhum le porfal chu a hi pa a chan ten pwa ruk an pek chu lom takin adonga chuti lai chuan keipo in kalukhum le ka korfal chu ka hi pa ka han the thlave thwaya Ferrari chuan puak ruk chu a en vela tran mun a han siam ve a Fresia chuan khaile inin ringem a han ti a ringe an ti ve le chuan Margui sa chuan rumol chu a han phora chuti lai chuan Ferrari chuan chiang fe mai hian minun siaya ka mel a han mu chian chuan mak ati hle ni tur ani adang deuh sop sop hian ka ba hmu a tong chwa tum ni om tak hian a hmui chu a han puta ma se a tim le dewa Margui sa chuan pakhat
a han ti a kan puak ruk chu kan han phawi a pahnih a han ti leh a kan han in tin daran mai a Ferrari a mi tin na kut chu a khur dar dar mai a chung tlak deuh tak hian kavanui kuma pathum a tih rual chuan a rumol chu leia a han thlava keini pawh chuan kan hmet puak ve ngal thota Ferrari silai moving phei thar thar chu ka han sia a kapor lehlam erawh chu a thawi jet ve shama silai khu a reh thleng chuan Ferrari chu a dinga mahse a puak ruk chu a thlawa a ban a phara reilo te a chuan leibeng zawngin a tuta a doctor kha alo tlan phei thuaya a han en bela a mit chu ala meng na a engma a she tawh lova a kawr hma chu thisen hirin a khata margui za chuan ikap fu bawk maw a rawn ti a doctor chuan a kap thiang khawp mai a lung hrul a chua bah tak a fu ani hi minute sawmah chuan a thim a yang a ti a chuti lai chuan Ferrari chu alo meng le a tawng chhuah tum ni awm tak hian a hmui chu a rawn phut a doctor chuan a ka ah chuan zutlem a han chhunga chu chuan a ti har le deuh hlek ani ang chu alo thu chhuak a amah chauh hian kan be fal ti ang ka ti a a bulah chuan ka han ching chi a a hmai bul deuhah chuan ka zukuna a mit meng ngui tak mai ka hmuh chuan ka khawngai hle a pathian hmingin ka zawt a che tunge ini min han ti a ke chuan faviau romani man laia i chiana i chhal thin kha ka ni hi min shereng lom ni gui do anupui i ruk saka a hming i soi chiata aza omna zong zong i di borban sak veka kha keima ka ni alom mo min han en chiang te i thin lung khan tunge ka ni chu a she thei mai lo mo ka han ti a fabiau amo a thi to alom a kwanga an zal lai ngei po ka hmu ani a ti a ama si chet chuan ka han naya nung chungin min phum ani ngai tharo gui do nung chungin min phuma ma se ka lo tho le a ina ka lo honga mi i tham lo zia le ka chunga inun chha chia puturin ka soi ze langem ka han ti a khur zoi zoi meya a chala chuan than fim alo chuak tram trama dim takin ka romol chuan ka han ruk saka guido thlana ta ka lo tho le zana ka nupui nen in tlai len na kong te kha i sha em i han ko a i fopa ka chanchin soi pa a chi or lai i khal sak te kha i la sha mo ka han ti chuan zak takin min ron ena she tak ma se ti lo thei lo ni a in ngai ni om tak hian mo soiro inupui chuan a sha che em atili a sheri lo ma se ka nei le huna min she thwa yang ka ti a mai chu aduk hian aduk tlok tlok maya lunga ya rum chung hian o pathian avara thlak em kawazak tak em min zwa lul ro o ati a hliam atang chuan thisin alo chuak zoi zoya a thok chu a sakin a zoi tel tela a cha che bani ti chu a sha theya mit meng chu takin mi han ena thil bo zong ni om tak hian mi ron ban roya a kut chu kalovon saka ka han ko a guido phuba kala ani ti chu i heilong mo tuna chuan ani zo to a chiani chuan kan pahin min lo bum ani hi ka ngaidam chiang hian pathian chuan ngaidam chi ro se ka ti a theile theilovin ka han duya kan no pan laia min nui chin ang khan mel nel om tak aron pu a atok ta e fabiau akinta o pathian fabiau a hi ngaidamang che ati a athole hala athita a ni po chu alo chuak ta a ka chan le ka pel ma pa ku chu kalawan renga ka zungbun ka nupuin alo pek chu alabuna ma se chu zungbun chu kalak saka ama ui le za tak chungin akut chu ka han fo pa ka nuk chu a ul cheu meya ka mitui po chu a tai hle a ma se kalampana local thom ka sha chuan ka inti pachanga ka tho santa a an lo thlen khom chuan ngoi regin ruang chu an kil hloma captain fresia chuan athi to mo aron ti a tong chwa thei ka inrin lo awangin kalu ka buta choka
Kamel chu Margui sa chuan alo chik viau ani ang chu kabana chuan mi han kaya kachian khupuya kirle la wain te inin va in ti har ro khai I thil ti hi I in thiam lo deuh ti in ka sha engma in thiam lo na tur om hlei nem engpo ni se ne puskwa hi kar ni khat chu chwa san ri la ti chuan ngei thatakin I om thei mayang a soi fil dan chu ka sha ania ka kuda da vek mai ro ati a ti chuan tolai lir lampan chuan kan kalta a vendetta bung somni pangana tolai lir chuan khopui lampanin kan tlana kanin kongpen kan thleng chuan Vincenzo hena Villa Romani gate bula hian kalawma bangchia hotel lampanin tlanding ngar ula otolai lir kha iron tir don nia zanin tlai nge hian Avelino tlangpana chwa ka du ani chung tlangkara chuan ni engemaw zat chu kavatei hoi ta nge ka ti a Vincenzo chuan ka hna kalve chu mindir tlat maya ka hnial ngial hnu po chuan ka hnial fi thalei thei lova atopa chuan ani le nangma thule amai ro chu hotela chuan engma ava soi suang che rang takin lo kir le la Villa Romania hian kalawma bangche ka ti a Vincenzo chu atlan liam ta a kan in lam chu kapan ta a in ram ni om tak hian a re tlok maya tuma lo dik dak reng an lo ka han hoi vela ka in nge kha ani si a mu a shom du hle mai ka in ngai to lo hei le lai chuan sakor ke pen ri ka han sha a ka tolai lir alo thlenga ni ti ka han sha chuan ka har hwaya convent lampan chuan kan kalta a darkar ni set kan kal nu chuan convent chu kan va thleng ta a convent chu mun fal dewa hi ani a lungbang sang tak hian an hunga han en reng po chuan sa khongai saktu te tan chuan chena nuam tak ni om hian alanga dai kong khar bula chuan kawakala dar chu ka han thing ri a nutar mel chetak mai hi alo kala enge ka du mi han zot masate te a lekha them ka pe a Countess Romani ka biak tu thu ka shil ngal boka chik set meya mi thlek nu chuan akalta a nakin dewa chuan min shwai turin alo kal le a in chung lama chuan an thian komna pindana chuan min shwai lu ta a convent chung ka tlo voi khatna alani a katan chuan thil thar mu tur adam kher mai thalak nal tak hi pangkhat hian a intar twar maya kami biak tu nga pa chuan chung thalak te chu ka en kwal vela kanupui tha kan in nei so ami po alo intar ve a kan in nei ni a akor fwal le alukum te nen angai dia kin alalanga rilru ati thar du le chu thalak ka tar that le lai chuan nan pakhat hi alo chhuaka za takin sibai kalo buka ani chuan Count Oliva ini em ti in miron soda ni e ti en tirnan kalu ka hanbu a Countess Romani mu idu em ni a han ti le a dan lote ani lova remsan lo na dang a lo bok chuan tu e ka han ti a nan Mer Margaret chuan dang lave amma iro chu tu na hian mas nei me ka ni a Countess po chepel chunga alu to a kan in hlan na a ilo tel du phei chuan lo tel veri la ilo kal thu chu mas zo nu a Countess ne na chuan kan la shil mai zok don nia a han ti a ka thil ti le tum dan nen in tu lo ema ka shat awangin o han po mai chu ka she a ka chang talawa ma se ani chuan chapel lampan chuan min shwai ta a kalpa chuan Countess chu adama mo ka han ti a tame sa kholam thila a in be zo kopa engma in soi selna anei ongpo ka shelo ati a Countess chu idu sakpol ani ve ang ti ro ka han ti tharoka Mer Margaret chuan tuma du sakpi ka nei lo kan hau te chu in ang vekin ani kan en thin ni ati a ani tak min ngai dam ro apasal tur ka ni wangin keima ang boka nuat le du sakbi tura kan ngai tharok che ania ka ti a Margaret chuan inin nei don ti chu kalau she to asin ni nai chuan khovel dan zoma pasal anei chu
adikalom ma se geizong thuku le han pe hel te hi ka thiam ve lo aru langin kan soi mayanga ni nai chuan fabiawa anei lai khan kalo lompui em a pasal tha le fel puta chuan im tak le thamwang takin a om theyang chu kan lo ti a ma se ani khan aboral san le tamai si a pasal nei le hi adu po kalo ring ngai lawa thapo ka ti saksia heklo ati a ke chuan adi khop mai ma se countess si alano pang si a apel a thabok si veng tu thatak a nei lo chuan atan thilpui tak a thleng palang ti a hlo thol oma pasal a nei le chu atan ti ma ko a ke chuan kalo ngai me sin ka han ti a ani chuan pel thathi chu apoi te ani hi an chia thi na thlenga an chia ani asin signor min ngai dam ro thu ka khu ve thiam la ve ka ti to kha lim takin in om dun thei ka du saka cheu ati a chapel chung chu kan thleng ta a Margariti chuan hnung lampanga mi khwal thutna chu mi ko mu a ka thuta a malam chu ka han hoi pheya pya deuh taka ka nupui in ti thupui om taka ting chu ka va mu a karilu te te chuan sa khomi om tak chuan I om ve si taka I thinlung chung chu swalin a khat loi si a ti in nuizat bu takin ka han ena nan roi chuan la an sa a pathian beram no kove swal kalpui tu chu an han ti a o Krista khan kove swal a kalpui anilom ni kha ma se me chi chen khat swal na hi chu a kalpui tel lo ani ang mo ti in ka ngai to a ti chuan ka ngai to zui da zela mi in tangka tlem te po aruk chuan lung ina an khung china ma se me chi swal kan za om na le lutna zong zong rubo tu midang laka lovatlang zar tu te hi shemlovin an om le si china engtin nge mo kan ti don de me chitlak lai lo an ka chu mi rel nana mangchin adir sawa tongtai china an swal pwan na pui thiam ti ngei po thlem du amoi ho de shem dan tur hi iswa khan min lo shil lo hi apoi mangi o ka ti a karil rukal ding atalang chuan ban hun po chu kalo shilawa Margariti chuan minron kum zawa minron zui da che ati a ka zui chuak ta a po na chuan engzat nge naupang in nei ti in ka han so ta somnga somruk te an ni deuh ber ati a ke chuan in mamo na alen viau don sumule ka ti a abeng ber song tak ani ang ti reng mai me chenau pang tam tak tan an nakin nulam nun in zirna mun ani awang hian kan khwa khir ngun hle a iti chung po hian kan bei sei lo ang taka lo va ko sa zui to khi an bo lo ti ngai na awang du chin khop mai chau thu baro a khovel hi song afam kim thei lawani te kan ti thale rok china ati a ti luam chung chuan lekha buda na pindan pakhat hi mi ko mu a ta hian countess chuan arun kom don chenia lo ngak ro o ani le truna dang ka nei ka bal san mayang che Countess Romani nen inin nei tu chung chang ka soi te kha chu lunglawa chuan I kwai bik long chu ati a kwai su e I ngai dan tik tak mi shil thlang du awang khan kalom zok te asin ka ti a mi kal san ta a karilu te te chuan tun ma in tlangwal bum to te I nei khiat ani lo chuan me cheri ru twang le thatak ni don hi ka ti a reilo te a chuan ka nupui po chu alo lut ve ta a ole khadi song kha sanina ta na kan thon thurun da chwa the chuani a ale peka bung so ti paruk na changin kan ngai thla ho le don nya ti chuan min ngai thak sak tu te zong zong chunga khan lom thu karon soya tin min la subscribe lo te chunga po min han subscribe sak zel tur khan ka nge chewa he kan thon thu kal lai hi atop puna po thon thu dang ngai num tak tak te run chhiar chho zel tum ani a ti chuan nang ni po in tu song te in nei chuan I ron soyanga arem dal ang zelin ron da chwa zel te kan tum don nya mangcha mutui ve kule